kapte blikale a hote mi somthum pani chu long pakhat bounty anti mangin tahini clear ka lampanin an kala West Indies a ken tur thei chikhat anjong pa boka kapten blika chu michapo le nun rong shrowa ne zet mai ani awangin a hotel ka po atlatlum lo nge ani tahini clear kar atanga an ki le lamchuan longpu tam tak chu kapten blika laka chuan an helta a kapten le ama tantu mi som pasre te chu longtero te a chuan tirin an thangna lama thang tu le an ton tong turin tuifin riat zau taka chuan an chuata a kapten le a ho te chuan vane tla takin engtin emo England an thleng tram ani helpol mi songpanga te chu an long bounty mangchuan an kirsan to tahini clear kalama chuan an kir le a tahini clear kara mithen khatten chuan Pacific tuifin riat a clear kar pakhat tero te pitcare anti New Zealand le South America in kar lampanin an kal zela an long bounty manga an kal zel chuan mi in anon mu chua mai an lau awangin an long chu an hala chu clear kar tero te a chuan an khosatan ta ani helho chu an chero wa in an boro hle a zu in le mi tha mai an chin bok awangin an mani po anin that fo renga chutiang ani awang chuan kumsom aral meu chuan helho mi som panga zinga chuan mi pakhat John Adams achau Adam to a chu pala dam chan chu a thian te aya a that big wang emo van lam hoya atong trai ngun big wang emo anilo a thian te an thi zo to awangin chu thliar kara cheng dangte en kol chu John Adams mo phurna alon ni zita ani ni khat chu John Adams chuan an long halta ka tanga thingrem om khau an lak chu chu hain abi lor vel mai maya maktak main thingrem om khau chunga chuan Bible hi alo om te miala a chiar chak wang emo atui sim wang emo po ni lovin chu thliar kara le khabu om chun ani tlat awangin John Adams chuan Bible chu a chiar ta maya a chiar ngun tak le nu phei chuan pathian thunung chuan athin lung sak le helna a khata chuan na thokin athin lung chu a hne ta le maya nakina phei chuan piang tharin Isua Krista a chuan siam thar alo ni ve hial ani mithar alo ni tak nu chuan chu thliar kara cheng no pangle midang te hne na chuan Isua Krista thu chu asil tanta a school te adin ba ka biak in te asa a le khabu an nei chun chu Bible kha alani reng thunga kum alo ve meu chuan chu thliar kara chuan Christian thanem tak an lo om ve ta reng mai Christian an ni ta ka wanga an nung changmoi le danglam tak chuan khwal jin te a hi pin chu thliar kara mi te chau ni lovin Pacific tuifin riat baltlang thin tu Christian ni lo te thinlung po na satakin a khoi thrin ani an nung chang ti danglam tu chu Bible pathian thunung chu ani